Sweet Night Kim Tae-young Fanfiction Chapter 17 Midang mutnu chuan in chungzola chuan thu in RC ti chu kan thlira ma se thlai en ema bangin RC chu alang pheu pheu chawani ke chu thlaeng deuh ai chuan RC pitwar hi munom ka ti zo dei thla chuan RC en zong chu an hlia bo chak vek zela mina chuan Tae-young dara be pa chuan ati a an kut chu anin kai rial boka thleng moi tak chuan RC anum kherangai to hleinem RC ti chu tam takan oma thla te chu pakhat chau amoi na danglam bik em buka nangma angmain RC tam tak chu katan chuan engman ni lo te chuan alo tilet ve a apel pa dara na lo te chumpa chuan Kim Tae-young engtika chengkhan ngei lo ril tak em a ti in anui har hara chutia an hlim em lai chuan an chunga enge lo thleng tur an sheder mai silwa zanlama rei tak thleng thlira an min wang chuan mi te ko pulte chu an mutui hle a midang thoma in son tum si kha midang zong an tho to hnu po chuan tui takin an lamu a an la thudun seka nidanga an breakfast ei hun po a mina ala ron tho lo wang chuan a room laman han pana jimin an zo la chuan te room a alo ombok si lo mina room chu in thlashung tak chung chuan an pan chhauta chema jimin chu alho thong tak zet an thuruk chu phat puan cho in a ngei don nia shat na ania ma se dan ngai na shibok si lo mina chu mitnoi sat chung hian arun hara a chu chuak tho atum cha chu kongkabula mi parukte makti wanga ang phiau le mengphok taka an lo en chap chu awa muzui zata ani po chuan makati lutuk chu chet mai na chang po shilo abulamu Tae-young chu anghok deuh soka ani la chu ala room twa du chau zui na deuh zo kin anghok le ta ka chuan tum deuh buau le la har chiang manglo chuan arun thau ve a athil muwang chuan amu chuan zong te chu pai bau ang makan ni dinner table chu an kil bial chap maya kwa wang kallai an sui ang main are chiapa chong ma saber ni an she vek po ni ma na love bird te pani chu an kun deuh lapa an pani chunga midang zong mi chu afu thup thung refe an ngoi chap nu chuan an leader ber namjun chu aron chong chuak ta a vi enge thilom zia hi ak uki chu adam thlapa hi lom namjun thin tu chu engthil po thlengse leader ni tlin takin ngai tuana film tak nen thila ti theizela ngai tuana nubut le ti buan ane ngai lo a member te po in anja hle buk reng ani namjun hiang I achong ba deu naknaka ma se mina kutsu avwana tho ala haka hoi chwakin mina nin hian kanin date ati chwak phonga jimin chu al thin alo phudep te pa jungkuk chu jungshuk ani deuh tap mai jehop chuan kutalo beng man mu a ma se midang reaction mu chuan aku chu da thale za la yonggi ve thung chu khisuk du chau ka shereng ani ama sha tok lekin phun sapa jin chuan an pani chuan enton sek rungot namjun ve thung chu amela aril ruput mang a om ang engma a chhar theilo aka chang chuan engthu ma chhuak heklo chuti lai tak chuan doorbell chu arun riral rala an boruak ridlu tuk chu arun tizia ta deu ma se jingkara le ngal tuma an run kalwak ngai lo awangin tuma chachang po an omlo ma se arun meri kluk ta ka chuan jin chu thawin awahonga kongka ahong cha ti chuan an manager chu run thlok lu deuh ti ngalin akuta thil eng mo hi kem buka a mela chuan lung oina le hlimna chhiar tur reng omlo choka chuan lu tlangin dokana chuan athil kan chu apai thlechuaya he thil heng tin ngei soifia don a oki chu anel omlovin aram chhale mai vi chu amel ran buk dokana newspaper an manager thin rimin a hum tom nuai mai chu an han en chuan an thil mu chuan abara khai tlang hle mai page ma sabera chuan lian de chiang tak mai in mi in an mulwang ti hlaw emoti mai tura chiang chuan BTS V dating ti chu alawin zia kola thalak fia lu tuk lo chuan ni zana in chunga thla an ena an chhut dunna in holo ti shan seta mina adara abena chu alo chuang kal buka an zawai chuan makan ti tlang ani mina POV thil thleng thut chuan min chhon em wang chuan enge tia ti lo tur po ka she thiam to lo newspaper chu kamel tlok ringota ka tlan bo dai mai don em ni thil chalo thling ta se intingi ka ti ang kema awangin te hian boina tok ta se intingi ka ti ang zona tam tak a chhana ka sha silo chu karil ruwa chuan aronin lar zuta ka a the mai donin ka sha ka ruma chhautura te in min ti wang chuan ka khuma chuan ka churana class po ka kalpe lo
engtin nge anti angle a career tan apoi thengim ka zuk kalanga ka thiam lo ve ka ni thu ka soi mai don em ni oi engtin nge ka ti ang ka a tak tak to in ka sia domina engthil chalo nge moi ti tak ni karum kong ka chu anron ke kar kara she tak chung chuang ka bahonga namjun chu alo ding run ama puwa ka nel vak lo sa te lul nen tu na ngat pe chuang ka mu she tak zetani enge asoya engle chak turin min ti dona mi ngatige engma soilo le angoi reng phe hi chuan ka ngai ati chelo le zual te hi kalsan turin min shil dona muni chu a oron thian hadam ro ka se don lo chenia karil ro sia ang shim chuan abyang sum langka chuan anuya ka ti pal te cha em ka thiam lo veng ani engma ti swala nei lo nia hadam ro ka ti kha vi chu cha engtin ma lawang manager ne lanim bia a ati chuan ege an suyang le ti chu kat lo ngai twali man mo a mina ka soi hingun taka ngai thaturin ka du cheni idol kan nia kan nun kan uluka ngai zia le engkima kan film khura ngai zia chu siang tiro chu mai baka kan du thu sam thlentir na kan be na sajia le kan engkim kan sacrifice na hi ahluwa engma lo mai ta na thamral tir ta chuan uyom luduk nang le a career hi thil kal kop the ni lawa pakha zok a thlana ngai ni akal sanang che ka tilo ma se iril ru ilowin po cha ngai lawin po cha turin ka du bok che ni chifel takini a inat lo na turber kongzo turin ka du che ni athu soi chu mumal pun ka she zumin ka she chiang to lo ma se du than ti lai te chu chiang em thung te yan min kal san lawang tiro bin hnu chon ngot lawang chu tiang mi ni lo ma se ke restaurant le hmun sang sanga in ho chop ve mai chin hi mi zong sia ta angai zong ka ni ti thu a soi du do nem ni anun kong ti chetu le aza na thlen tu mai ka ni om sia ma se chu ti mai ol sam chwa min kal tir karim phal lawani na tu press conference a engke ma chiang ba yang engma ngai to lo le hadam taka ko omanga ni ma se muthel chu har te lul em khowardon che pa chuang ka lo mu hil le si anyang ka har chuan alo tlai de uru to a in chu re chap mai boxi inan chwa san vector ani nge yang ka phona ka sana ka en chwa bechi alo la thida izui van boy thlan chin tak em in hnoi lama ka chuka tui in pa sana kan in chu a hun to man mo takin tv chu ka ona bts member ho chu an mela thu tak hlom nge mai mai shanga changin zona andong noya thalak na ade choi reng boka zona zong mai chu ke le te chung chang de ovekani te me chu siang tekena langa a chhana chu ka sha chak rwalin ka hu phur tak zet nimina rumors bang khan in zawa in ka tipok le chewin ka chong le che uti ka sha ngai dam dil cheu ka du ni army te po khonga ya ka member puite ta na thil poi zonga che lo turin ka du cheu ka tan chuan army te in poi mo bera chu wangin khonga in thubel sian dol lo wang mai mirin in ril ru lo tin na lo turin ka du cheu ni asoi engma ka she zui to lo ka khu mu afia lo veka kamitui chu aron luang nya ya ni zana rm thu soi chu ka ngai to leta ka ril ru aron lang wai mai atan ka tling tok lo ti chu ka thin lunga aron ritlut boka ege ti lo tur po ka shi thiam lo bum nia in sha ni in min lwa khata ma ni in sit na le in ngai nyam na in ka khata ka zakin ka in mute roi ni mai in ka sha hetiang hian ka chunga ti hi ka ring lawasin ka lawa am em Sweet Night Kim Tae-young Fanfiction Chapter 18 Te ka tipal mang chale tuna chang chuan mu pha ka om to lawang ke ma wangin engza na ma etok to lawanga eng har sat na ma ka thlen to law bukang che eng kim wangin kalome mang chale ka mangai che chule khatoi te chuan vi thin lung chu chhun ang me na in siama eng wangin nge khatiang kha na lo ti kher aba in chir tak em siam chat the ani to bok si law hun hi po kirle theise avati te lul em te pov zankwa in ka in ngai to a kamu hil theilo ka khuma chuan ka in let seka ege ti tur ber po ka shilo he mun pigle thim taka changa min khai chhuak tu tur ka vadu em ka member poite ka hnung chhon theilawa mina ka kalsan thei heklo an hmalam hun zong ka kuta oma keima awangin an career chevek thei ti la ka she chiang boxi kum tam tak kan lo cheng ho to in thil tam tak kan lo tong ho to a kan nui hawin kan chap hawa har sat na le mang an tam tak twar chhuakin le soisel na le mo sit na tam tak ka ra hlotlin na kan tong chan be chawania hetirungot hiang ka mi mal thil wain ka ti chebe ngot theilo engwangin nge idol ni hi a har sat em le kan fans te hian tige kan hlim na le kan thil du zonga chuan min supportin min hlim pui the mai lo ni tuna tak hi chuan mi pa ngai ni ka van chak te lul em
re ta ka in ngai to hnu chuang ka ti tur dik tak chu ka shita kan zawai ta na chatur ani in ka shibuk khwa awa chep ti chuang ka mu hil ve ta shama ka ram han din te chu ka shila cha anti vak law ma se tu ma min nya law kong dang om se kan ti vek ti chu an mela ka shithei a chaber tur ani miao sia lom le mina chu aron thau thamya lawa ka ti boy du ta lo lo interview pitur chuan kan kalta a kan chan chep ti chuan jimin chuan min run bia a te yang mina chuan a shi thiam lawange iram han ne te ka shirve phutla a chain ke sia ati chuan ka ngai to chianga kan hun ton mek nen ngai dan dik lo taka put pha theidon ti ka shat bangin shir sha chu chain ke shita a washroom lama kalin ka phone chu ka phora baby bear tia ka save chu kan daila ma se switch off in titlat kan call non ngal pun atlang thebuk silo bedong tak chuan interview na lam tur chu ka panta a ni ha thlak le chau thlak tak kan man zo hnu chuan mina nui mel moi tak mu le mu a kwa vong vong ngak lel tak chungin kan thlen ve le man mo taka kara changa chukin inchung chu ka pan inchung chu ka pan wata ni lenga ka mo to lo wangin ka ngai to tak zetani inchung ka lo chu alo thim deuh chia pa are em bok ngai chat lo na engi mo tak kania ma se aruma omanyang ti na room lam chu ka pan le wata ma se om chuang lo makti takin ka ruma chuan in thlak photurin ka luta light ko on cha chu ka do kan chunga thilwar lawom chuang ka mitala ngal chat ka pan hnaya kala kang sia chu kalung phu te hi an top ne mai in ki sia te chuan lekha thil injiak a chhia zo chuan mina room chu apan le wata alu ma sakhan alo ngai to achiang mia lawa ma se mina room chu alo ruak deuh huaya a thom hnu bom chu a hong wata engma lo om lo engkim chu a ruak veka sul hnu engma hnu chhia lo chawle be dong takin khuma chuan a le thlannuka asam chu atwai chho puata inchung ceiling var plan pur mai chu khap mia lo chuan a mel renga aril ru chu amang vek ni mai hian a sia amit sira athil mu an en chang chu khuma chuan chimi chu alo le deuh bala angai to na chuan thil run lut deuh zukin jimi ne na an room lama chuan atan lut le thwaya jimin chu alo in thlak mek ma se angai vin lo akhuman en chu atata alo om ho lo chu ta mek chuan kim te yang chu in sum zo to lo athin lungna le to lutuk churun puak darin amit tui chu atlata zoi zoya a hmui pet fanin a chimi poi soi lo zit chu a met ngora kabula kim te yang khuvela mi pamel cha chelo sexy le talented berme omreng la hian engata nge tata chu kati anga kabulai omreng dona tata ka momo hleine abenga chuan arinun on ona tata momo lo tu khan engwang nge tuna taka amamo tak engwanga chimi kalsana tata la de nge ni amamo lo thu asoi ni lom ni mina chuan akal san tak tak ti na em ni mina kalbo batangpun kar khat zet aliam to a akal bawrwal khan te yang thinlung le ngai to an zong te chu akal bo pui tamai mo ti turin mu le mal anei lo thila e ngai manglawa amutlem em buk achap ngai lawa mina tu mai nan lam ngai lo tuman nem ngai na an shilo a omin an tir top ba se atan an ring ti ero an thei top nan nan tir thung an program tam takan kan sela mi pui ma anin lan ngai mek lo bok mina ruma chuan ama in khung deuh chata enge ati thin tu mai nan shilo an biak masak lo chuan tuma abengai lawa an biak ero chuan thattakin a chang thung a hun tam jok chu ruma in khung na na manga ni ber mai chu tiang reng chuan an hun chu an manga ma se thlani laian yam hnu chuan an pa ngai chho vele chanta a an kal ngai nan kal chho le chena an boy le em to tunai army te ti tam ber le Twitter Instagram le YouTube vela lar ber te zingami chu kim te yang chunga enge thling vi hi a chetche em te yang adanglam etc ege achunga thling chia nui mela pukha tu a ami zia danglam har le maksak tak tak che chin kha angoi choin anui mel moi ta kha mu tur om to manglo yangi chu a studio wa na thokin a boy a thorim deu wange a thutlenga chuan rem lo hian alo mu thulop lopa chuti lai chuan a kongka chu tui mo hian a ranking deu dota a phutna sat awang chuan a che chang chuan a thlalo chau an sia lo deuh hluk chung chuang kongka chu awa honga a kongka zona loading mu chuan a hmel rum le mitmeng thip deuh ram po chu adam deuh swaya ma se tilana ro atum lem lo nin hmel zet chuan engei du ati bul deuh muka ama she chiang tu ta ni ro chuan atong kampa ngai reng ang mai ani ham deuh bai ba chung chuan a let lia a thut na ngai a chuan a thu zui le ngal chat a computer ma thil engamol da thla pa chuan yangi yang khongain milo en sak thengem a hnunga ron zui tu chuan abula thut pa chuan ati a
phur vak lo chung chuan a hma a lekha chu enge ni reng ti hriat tumin an ena a phu deuh zawk a bula thu samdum kir deuh bap chu ava mela a kutami chuan en le a lelama mi chuan alo mel let ve kal boka te yang he hinang ma zia mo siam chen nga chu ala tama khonga ing min pui theingem thale chunge release ka du a namjun puina dela a chat ka ring a lyrics english vegan hisia na sa tekena pui theng se yangi mel po a eng sot khop mai ani ang tan chuan na thar nei chu hlimna peng te zinga mi ni chu mai baka te yang a hlapha boy pui ngat phei chu a mu chuak le saw zong te chu chhembaw ang makan ni le to suga rm le v te chu an hun on nei ang anga na sa takin an thok hawa midang ho chuan engin boy pui cha an shilo ma se ani tela te yang melin thak dang lam chu an mu thei ni engin ni shilo ma se an unaw pa an chan pa hlimna thlen tu ni chung chu an lo support vmm top mai ani te yang chu room re le kho har thak tak shat ring tur tam tak om chau si na huna chuan amameng kar maya amud achwa mot lawani zandang ang bokin hun kal to lam chu aril ruwa arun lang non on ona engwanga khatia ngai to na toy tuk ne na boina chen fel tum mai khange ni ti tun thlengin ala ngai to chuak theilo a hun lai kha chuan kha ai cha kong dang kha shemyaw si lawani anzawaya chatlan nan date anei lo thu puanga bawrak te azia omvele a group chu chwa sananga midang malam hun ti setel lavin mipa ngai angin a hmangai nen zalen takin hunanin an hmanga in kopin kut in wan rial chungin kholaya chuakin anin det ve thei to don ani ma se engkim hidu angin akal yak thei si lo alo dong sung tu le ruam man na te engma shebe lo tu mina ta ni ro chuan mi pui tam tak ma a de ta nei lo thu a soi lai kha atan engma ni lo zia tilang tu ang mai chawani si tunge dem thei omang le a phone battery la alo in she sha thein a omyaw si lo alom le Sweet Night Kim Tae Young fan fiction season 1 chu tikhana lo top ta season 2 hi te cook ani da ya chu wang chuanin run chhar zom ka tum lem lawa amero chu tu te emoni request na awangin season 2 kan chhun zom dona amero chu he chu keima zia ani ve don thungani kaziak bak ngai lawa story valley chu wang chuanin aya ama anga lo ngai nam lo ni pon min mi sha thiamna karun ngen ngal bokani